Tun tumah hian pi zai thusawi kan ngaithla dawn a a tawi hle mai a minute sawm emaw er awrh chauh a ni a nimahsela Pathianin a hriattir a khawlai te pawh a lo au pui tawh a ni a hetiang kum upa tawh Pathianina an rilrua thu a dah te puan chhuah duhna an rawn nei hi ka lawm tak zet a. Ka channel ti hlutu a ni a, tin amah pawh hi Pathianin malsawmna tam takin lo vur se tih hi ka duhsak tak zet zet a ni. A thusawi tur kan ngaihthlak tura hi kan ramina kan mamawh sim a hawi kirna tur a ni a. Ngaithlatute pawn zawm theuh thei la ka duh em em a ni. Ka pi hi a chungah hian lawmthu ka sawi tak zet zet a ni. Pathianin vengin awmpui zel sela tih hi ka duhsakna a ni a. He a thurawn puan chhuah hi a sei lo nang a, a hlu ka ti ngawih ngawih a ni. Tunah hian a thusawi i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Tlai pui lo khua a mi nen kan inkawm dawn a, Pathian ina thil a hriat tir te a rawn puang chhuak dawn a, a lawmawm hle mai a hei ka channel ah thusawitu tur te an rawn awm zel a ka lawm tak zet a ni. Awle ka pi chibai le. Aw chibai le. Umm e hei. Chu hei kan ram sualna hi keimah hian a thleng na ve a. Kar hmasa hmasa lawk khan khawlaiah ka aupui a maw? Aw. Mahse ka rilru hian a reh thei lo a, channel ah hian sawi ve tur a niang ka tia, vawiin a thu te kan sawi thlang ve lo a, mahse ka thian vang leh a chutiang a sawi tur ka ni lo a, tul vang zawk in a rawn sawi tur ka nia. Umm. Ka thusawi te pawh man thiam te pawh har viau ang, ngaihthlak dan kha min lo thiam chak dawn nia. Awle awle. Rawn chhiar Bible ka chhiar tur tak a kha Thawni gul kha khalai kha ka hmu thei lo a. Mi ka hming pu ten an sual an thim a, an inngaihtlawm a, an tawngtai chuan Van atangin ka lo ngaithlang an ram ka ti dam leng tih leh hetah Hosea khan ho Lalpa hnen ei tir ang u, min lo pawtsawm tawh nang a, min ti dam leh dawn sia, min vaw tawh nang a, min tuam dam leh dawn sia tih chu Zawlnei Isaia ziakah khan In sualna sen lar angin sen tawh mah se, vur angin a var leh ang, sen duk angin sen tawh mah se, bela hmul angin a var leh ang. Tihnuam tak leh thawi takin ang chuan in rama thil tha in ei ang, in duh loh erawh chuan khan ka in ei zo ang che u tih te kha kha in chhiar ang a. Chuan ka sawi tawh bawk, inralna ang a hmuh te ka ni ve hran chuang lo, mahse Pathian hian thusawi tur hi min rawn pe ve thin a, khawlai hian ka au ve zauh zauh a, keimah hi ka taksa hi a chak lo va, ka rawl hi a tha bawk lo va, ka tawng rei deuh chuan ka rawl hi a chak lo a maw, khawlai thu ka sawi pawn Hmun thum leh hmun hnih vel a kau chuan ka rawl hi chau der a, ka kum te tam ve tawh a, kum sawmsarih pathumna ka ni tawh ang a. E, a nih chu, nih chu. Chuan mahse Pathian hian thih teuh pawh hi ka ching mahse Pathian in a tu leh fa te enkawl tur ten leh a rawngbâwl tur hian min la duh ve niang ka tia min dam tir ve leh a. Ka damna te pawh hi Lalpa vang chuan a Pathian hnenah hian lawmthu sawi duh nitin hian daiah hian ka kal a, tih ka ni ve thin a ka phak chawk. Chutiang chuan ka dinhmun a nia aw kan sawi nghal bawrh bawrh ang a, ka sawi rei lo ang a, sawi dan pawh ka thiam lo a, Siam dan ram sualna hi a nasa tawh em a Lalpa hi. A thil siam te a mihring siam te a anpui a siam kan ni a, kan boral a duh lo a phal lo a, chuvangin a mite hnenah hian a thu hi kan chim theihna turin au chhuah. Tu thu te hi a rawn pe thin ni chuan ka hria vawiinah pawh hi a lo ngaithla tu te zawng zawng khan sawtpui kan neih theih na turin Lalpan kan thinlunga thu te min tih nun chak se chuan kan Zoram hi Lalpa zawnchhuah ram kan ni kan ti a a ni khawp mai. Staff ho hmangin Lalpan tuipui ral atangin min rawn zawng chhuak a, kan pi leh pu te zu hmun sa hmun a cheng tah chuan ringtu ah min rawn siam a, ringtu kan lo ni ta, kan pung chak a Kristian te kha an pung chak em em a, chuan Kristian za za inti ram kan lo ni ta hial, mahse Pathianin A pa tan a min pawm tawh hnuah ih ama hnenah kan ama tangin kan hawi kir leh a, kan hnung tawlhsan leh a, chuvangin kan Pathian hian kan boral a phal lo a, a hnena kir turin nitin min sawm thin a tih chuan ih Sawni kulh ka rawn sawi tawng khan ka mi ka hming pu ten an sual an thim a, an inngaihthlawm a. An tawngtai chuan val atang ka lo ngaithlang an ram ka ti dam leng a tia, kan ram dam lehna tur pawh hi a hnena kan thlir a, kan sual kan sim a, kan inngaihtlawmna chauh lo ah chuan kan ram hi a dam thei dawn lo a ni tih hi a chiang vein ka hria. Hosea hnenah pawh thlir tura sawmna khan U Lalpa hnenah i thlir ang u a ti. Hosea zawlnei Hosea hmangin a rawn tlang au tir a, kan sualna tah hi kawng engkim a kan lo vawt chhiatna tah hi in lam let a hnenah tun hunah hian kir turin min sawm a, zawlnei Hosea hmang pawn a rawn ai a, min lo pawtsawm tawh nanga min ti dam leh dawn si a. Min vaw tawn nanga min tawn dam leh dawn si a chuan A hausa re thei tak leh a, a thuawi lovin lo awm thin mai Lalpan a hmangaihna a pangngai reng a, mihring siamte hnenah hian a hnena kir leh turin nitin hian min sawm a, hun tha teh turah hian he Zoram te pawh hian Kan phu leh kan that vang ni lovin a hmangaihna vang zawkin amah hnena kan kir leh theihna turin hun tha min la pe ve chauh ni hian ka hria. Chuvangin Zawh leh Isaia hnenah pawh in sual ang sin leh rawng sin tawh mahse bur ang i var leh ang, thenduk ang i sin tawh mahse bera hmul angin a awm leh ang. Tih nuam tak leh thawi takin awm chuan in rama thil thlai ei ang a, in duh loh erawh chuan khan daih ei zawng a chu a tia. Chuvang chuan kan rama Mizoram mipui te hian enge kan mamawh ber tunah kan tih chuan Tima lam kan hawi a, a ngai a tin chumi sim tur pawh chuan thlarau thianghlim hi a ngai a, thlarau thianghlim thil tih theihna lo chuan kan sim thei lo. Misual kan nih pawh kan inhre thei lo a, kan pianpui thatna in a rawn kan bawl chuan misual kan nih ka inhre lo a, pianpui thatna in rawn kan bawl kha kha a tawk lo a, thlarau chuan kan thurinah pawh kan tung tik zia leh misual kan nih zia min hriat tir a tia chuvang chuan thlarau thianghlim a tan chauh lo chuan misual kan nih hi kan inhre phak lo thlarau thianghlim thil tih theihna keimahni a lo thleng a kan sual kan sim hi a pawimawh tak zetin ka hria chu chu Lalpan a sawi turin min duh ve niin ka hria vawiinah pawh hian Rilru awm ang pawh kan sawi chhuak thiam lo va, kan sawi chhun ang ang te a lo ngaithla lo sia chuan Lalpa hnenah kir kan mamawh a ni tih hria. Lalpa hnen lam kan pan hi a pawimawh tak maiin ka hria. Hei kan mithiam te leh zawlnei te hmangin Pathian te pawn a rawn hriat tir a. Lir hming tur te, hri te, tlan te, lungthleng tur te kan Bible ah te pawh kan hmu. Chumi vang chuan heng hun harsa tak lo thlen hma kan sima lam kan hawi hi a pawimawh tak maiin ka hria. Vawinia hian chuvangin. Pathian thu hi kan pal zut mai mai a, ah kan ngaithla kan beng lehlam a chhuak a, kan thinlungah hian kan khung pe lo a, Pathianah hian kan tui hal lo a, khawvelah kan tui hal a, kan dil tlam a, mahse in tur tak leh ei tur tak kan hmu zo tak tak si lo, thlamuanna pawh kan hmu zo lo, kan Pathian hnenah chauh lo hi chuan thlamuanna a awm dawn lo. Hun harsa leh hun hriam pawh lo thleng mahse amahna thlamuanna min pek a, min nei tir lo chuan khawvelin min pe thei dawn si lo. Inngahna kan inngahna te hi a chak zakin a boral mek khawvel hi. Chuvangin khawvel hun maw taka kan dinah hian Lalpan a mite kan boral a phal lo a, kan lama dawh thei zawk te a tih khan Chuvangin kan lama dawh theihna hi hria a, hun tha kan chan te hi kan phu leh kan that vang ni loin an hmangaihna vang zawk a ni tih.